Ole hitwa in morning vek ole hei zain chu in thla na hun kan manga anu khop maya barbecue ti kan nei a ti chuan in lo dam tha ula lo risel ula chuan in ni somni pakhat hian in ron ho katumanga chuan in dam chuan ni somni pathuma ei zo ron thleng tura ka ngaia tum thla ni chu chuan in lo dam tha zelo la ka video te po thar zai velen ron da chu ka tum don nia chuan in voi hun nom to in lo mang nei tu nen toilet da ka thu me ka chuwa chuan in will shit dar vak lo wala music video hi keima ni lam zing dar som vel arum ti chokon tumanga nangma ni mizoram lampanga chuanin zandar saridari chokvel anianga chuta chuanin in lo ngai chang don nia okay my youtube channel ka ron da chok don ani chu chu ani